Vai ho han fin dan leh phakar dan em em hi aw ka ti lawm ti hian rel ah power bank an lo zuar a Samsung te Oppo te ti hian earphone te pawh tian nghawng an bat teuh a ti original original an tia. Tian zanga an ti a, zanga sawmnga te an ti a, lo en reng mah ru. Tihian kan en chhin dawn a ni. Phone phone charge a. A kal vek an ti test a ah cable ah pawh a charge vek thei a phone tiang saw vivo a nia samsung a nia oppo a ni bawk a mh hi 23000 mh a nia fimkhur a ngai lo fimkhur hle ru. Train vel an train vel an thil zawrh hrim hrim hi maw ei leh in pawh ni sela a theih hram chuan ei loh leh lei loh hi a him ber phone vel te pawh hi kan lo charge a nih pawn fimkhur ngai en reng a ngai engtik laiin nge bawh hman tih hi hriat tawh thin si lo a tihian hei charge a kal ve vek tho a an test vek a. Lo en reng mah ru a, a chhungah hian eng eng nge an dah battery te reuh te leh lei an lo lei an puan chhin lei an tuam a tikhan current kal ve thei tho si khan an lo siam chu niin vai ho phakar dan em em hi e chuvang chuan fimkhur hle tur. Bazar vel an thil zawrh te ho te pawh hi tam tak tam tak chuan lei te pawh an awm ngei ang a hei a hre lo tan chuan a thar ve ang reng sia fimkhur a ngai teh mai nia in lo tawng ve palh hlauh a nih chuanin lo lei reng reng suh u an recommend eng a tha takin original a tlawm alawm tih lo lei ringawt kha ni lo nia hei tian Hawng chin nga chhung i lo en ru a ti hian hei lei leh battery battery te reuh te an dah ve a ti hian a phek lo fimkhur hle ru Mizoram ah train te pawh kha lo luh chhoh dawn kha vai ho an lo chuang a tui vawt tui vawt tui lum thingpui lum an rawn chiang a tikhan charger te thi te. An rawn awrh teuh ang a sana te earphone te an lo zuar ang a maw hlawm te te in ni khat emaw ni hnih vel in hmang chin anga chhe nghal zel dawn a lo fimkhur hle ru.